ole tuna chuan hmanlai a bu an lo hmuh chhuat tan dan mizo pipu ten kan lo sei dawn ani hmanlai chuan bu hi chaw a rin na chang an la hre ngai lova theira chi le vai mim eng elote an ring mai thina nikhat chu puwana hian ami te hna chuan vaimim le bu ton hi chaw in rin chuan mangmuai in ngam lowang chuwang in bu hi chaw tan ring ro ati a mi te chuan vaimim le bu ton ei chathin alung chu an ning hle a ole an ti a puwana chuan bu kirirum nge indu bu changrum tin azota mi te chuan bu an la ei ngai lo awangin a khoi zawk nge thlan tur po an la thiam lowa a ina hrelo takin an in en hel hola puwana chuan bu kirirum hi atui em a chawhme po ngai lo ani a bu changrum hi chu a rum na a chawhme ati tui thunga a khoi zawk nge in thlan dawn le ati le a bu kirirum chu an han tem china atui an ti lutuk chuan an lem tela a khai phei zung awan tui ngai vele le aloi kan nei don leinem ho u bu changrum itlang ang u an ti a bu changrum an thlang ta zoka bu changrum chu tui hriam ra la om dei ani awangin lak ar hle maya alak dan tur chu rei fe an rela lak tumin tui hriam chu an han dai chin a tu ma in an dai rei ngam lova atopa chuan phivok hi nang ituanga cha tha a lulpoka tui hriam hi adai kai thei nge yang an ti a phivok pa chu bu changrum la tur chuan an tlem a atopa chuan rem ati thei ta a phivok chuan tui hriam chu an lewa a hleu kai thei ta maya ma se bu chi chu lungke ka kar zim taka om ani awangin ala thei lawa lalawin alo kir le ta a an bei dong tlang hle hloma ti dan tur an rel thale ta a angai ina an hrelo hle maya nakina chuan sazu hi nang zuwa imoi azum deuh wa ila thei berange phivok pa chunga bokla tui hriam a leuka pui ang chenga ti chuan iwal la don nia an tia sazu chuan a hre hle maya ekhei hrema che nakina chuan bu zema ekila chek rei rui don nia an tia ti chuan phivok pa chunga chuan a bok a phivok chuan a leukai pui ta a sazu chuan olsam takin lungke ka kara bu chi chu alata a bu chi an han nei ta chu an lom em maya chin dan tur an ngei tua an rel nak naka chuti lai chuan sazu chuan khonge alatu ni mana kan chip chin teang keipo acha kom alom le atil latlara mi te chuan nila love nakina chip lun te chu chip hun te chu ala tam don la alom an ching pung ila ala tu ni mana tu tokin zema ekila chek ang chule anti a sazu po chu alung oi ve ta a ti chuan bu chu an la alo ching punga bu zema sazu chu